Oh, tuna hian Imphal lam kan pandona chicken kan meka. Kan lo kwalong ID le ticket kha dikhan kan vangmu a chuan dikhan mi lo check ka dikhan adik le dik lo dikhan mi lo check pot ta ni mo tihan kan flight counter a kan vakala ke ni Air India ni ta Air India a khanin kan ticket te kan va show a chuan dikhan ticket min lo pe chua ka nei zin veiwa kan tam khop mai te noi me a tuna chuanin thian security ho kha mi lo check don ta a enge thil sham shri te kan paim mitina thei thil te kan paim ti kham lo check le don ta ni chu kan gate number kan shat no chuan thian waiting room a kan ta a kina kan gate number 7 kan ya ke ni chu gate number 7 an ron puan na khan ti khan kanin line anga chuanin kan na tur hun panin an thlo chuak tu don ani a chuan helai mun han ti hianin kan hun lo thlen nga chu ti han kan lo in ngak kan lo ngak tuk pari ani flight ta kan lut ta a he puyan noin atar azurin lo bang ber janga upa thi chalai te nen khan shang kha kana ni no khom don ta ni chu excuse me
kan thlen na tur hotel lam kan pan do na he kan in zui nak ka kan ma mi so sanga na chur cham purami nya ani so min buai puya tongte kan thiam lo wangin enge chur cham pur manipur tongte kan thiam lo wang khanin min buai puya kan hotel thlen na tur te min englo saka kan lom em ani Imphal khopui ani a he anwam khop mai an kong zau sia trin ain nuam be se ain miram hi chu nuam thin be kan nen kong pui te hi o rual o hi na mizoram kong kan han en hian mo rual o hi an tak zet ni chuwang chuan kan mizoram sarkar lampang te po shwai tu te po chan la ka ngai hle mai kong nei thana hian mo pui mo si a kan thlen na tu ra te kan hanin da fila chuan bazar lam kan pan don meka an bazar pui ber mo manipura imphala an bazar pui bera kan kal do na he kong hian nuam paper per khop mai zau thasya he nuam lu tuk mo mizoram kong ngai om lau khop mai pui lu tuk he building sang loading thwa meya building thapui office te market te sang shopping mall te ka tyang kha khana loading pay chuk meya tihan chan hei a bazar chu kan a thing phei ta a han bazar don sinang nge inge thum no te an na lem ti te kan ron englawanga chon hemi tak hi chu ima bazar an tia heta hian thila to matin manipur product bi ka kha a om china an tia manipur product bi komna an ma ni siam chwa vel te mo khatyang vel te ni ta he sangha te tui mel to chan ti hian lo thu thep loma hi manipur puchhuak ten ni hloma ni hi tia anga an lo tar trip ho hi mo I korte puan than te khathe tia ho vel hi mo ti chuanin manipur nu ho in anti khan lo ngak chapa yan en kwal zelila kan du zong te kan mu em le tur te enge le tur em hi wang khopa chuan hi hilai hianin okay life care I pets device pedal kha kan lo munol me ni chuanin anei tu nu hi member lo ni lawa kapute hian ser thlum tui te la khui thei tui te alo zuara hian a siama chuanin kan indo na ni han siam vel sila hei an nimbu te tela chuanin tikhan ser thlum tui khan pol le a tui donem nen chinanga
masala engem mani pol hi apol ni bokane tui tura ngai la ngak thapang akut la chu dum chang renga tui na rau dik tui rau kan hole don me ke Imphal chuanin thila tau reuh lut tuka pakhata chuan tong kan thiam lo wang Manipur tong kan thiam lo wang te pawh nianga ba ka mi khwal hin hrivi a I hetiang hianin thil te khat tlemin an lo ti tau ve deuh thin ni na langa an soi danin chuwan chuan engma pawh kan lei ngam lo a tila enge shawl le shawl ti vel kha kan lei ve ani mai a abang chu engma pawh kan lei ngam lo a ti khang kan ma se bazar shim va mu ve ti le hetiang lai a kho chung shim va fan ve shim pawh kha nuama alakal na ngai lo ni wangin kan le mai te har don sia kan tia tian kan han kwal vel shim pawh nuam mo oi ha kwa lo thim ruai to maya tiang chuanin tian a konga thaboka an tlan chak chei tu pa hetia alan ai han an tlan chak zo otor ringot po hin tlan chak thei ra thak fua ni mai anwam tup ni mai bazarah hi mo alum box si lawa ei thala sik cha lawa la vot cha box si lawa nuam vel top hi ni mai bazarah hi ye ui an ron hoi hul lom me he mo chilo lom te hol Tidim Road lampang ni he lampang hi lawin jak wow mai bazarah hi ai vot seng de ro hian umama se chu tianga vote korlum ha ang ti han ti ni to khopa vot khani box si lawa nuam to khop mai in chir lo mai mo zin hi chu nuam madam that hi chuan an chi sel tha a pathian zara chi sel na tha de kan nei hi tiang zinna hun rem chang kan nei thei lom em a pathian mal som na tam takani heng ringot po hi chei ve na sa to khome he decoration light te eng de check me beivung pei tha to khop mai mo kong hin nuam per oi ha Mizoram thalai kha bai khai internan tlei rol haute tlangwal haute bai kan nuam tlan nuam ti ho racing lampang tui mi ho tam phei chan tiang kong nuam hi chu oi nuam hin ti don lut tukamo Mizoram ma chak o dewan kan ngam chuan heng lai a phei chuan oi nuam hin ti don lut tuk turu bon ra rap thak top phin mai te pon ni la I tlan chak theng tang bike chu nei na mo motor shim pon ni se tlan chak hi chu nuam ma se chin to ki chu om thau ta a yang kong nuam lu tu ka hi chuan in han tlan bel chu chak om be khop ne
mil te pawh han tilang ve la cheviao mai la Paul tro ni chu Paul throng ve ang ring ania o sha na mel en ai hian ti hianin kadak chhuak ora I katlang ti te pawh hi la om ve thau ni chu ka ngai to ve thau he tia ka in tin lai ve la he tia ka da chhuak sho lai han mo